Hei tura kan ni National Youth Boxing Championship ania tun hai temi ania tihian Tamil Nadu Chennai ane nia tuna hian Senzo khi Tamil Nadu lam athleng tu branch lamania chuan a pol hi Mizoram atanga fe chuak ania ming hi an thup nge ni khoyama tarlan ani lem lo wangin han riat kher tumna ka nei lem lo hemi an thil ti berazo khi han tarlan kaduati hian anin khela atum puipa vai pa ti mek Chennai pa po hi Tamil Nadu pa po hi thakhop maya athiam pa ngai khop mai Mizo pa po hi duai lo khop mai an thiam dun pa ngai ang reng via wati an khel chomol molat ti chuan hanen zel photila Nice. Nice. khata takhan 1-2 in a puma neka apum ma nge neka ni muang jok te pon kanon replay lenga athlalakin kan en le bokonga apuma nge neka ti chuan hei atil adom tlat mai ni atil hei asera nek angin adom tatlat maya tiang hian phakaran chho fo maya sport a hian sport chi sang sanga po an ni lo lai an nek fu point mi phakar an chak lo do ni an hriata tianga ti ching hi an tam em mai ni India ram mai pon lo ram sang sanga po hian an lo tam khop mai mong zogin en le chenila hei aron nek chi a ti khian ti chuan 1-2 in adula nekta at nek na ki achung lutukani akong akekor shen na zone vela che che nekani adom noyang reng khop mai tiang hi chu achak don lo nia in hriat to wanga aphakar wanga athil ti niin alangani hetiang khanin sport ta hian mi phakar hian tamthin emema hetiang atak hian judge te le referee te an poimo ta thina ni an lo mu dan le an en dan kha apoimo ta thina hetiang national championship vel hoa hian camera nen thlan la thlapin replay en non the nan siam nge siam lo hi chu ka hret che lowa ma se an siam lo ani mela result puang ngai thlalo kela Now, Arunachal Pradesh Red versus Bandana Manipur. The result of the bout number 48 on the basis of this coordination. Ladies and gentlemen. alom lo mel khop maya akwa po ko du lem lowa hetiang hi athleng photo ni mizo abik takin north east mi te laka hian athleng na sabik emema achan chu kan mel te lo dang lama kan in chei du da te kan chong te lo dana wang hian helam kolam mainland lam ti meng tu na mi tak pe chu mainland pon ni lem lowa south indian lampang chu an ni thona ma se in clear tran na deuh hi chu ala om amani oti tu he tiang kongzong a hian du sakhi kan hlo lo thin em maya mizo boxer le sportman tam takian hetiang awang hian medal anon hlo chua lo pha fo thina enti beki mapona soi thin kha
chan si a chelut tukani kan tan chuan amateur boxing a hi chuan ati thlot mai kha tianga wanga ron chua san deuh te pokha ania ni pokha e chuwang chuanin hetiang kongjong a hi chuanin mun rang rang ate pon ron au chuaka social media lama te pokha kha lo pui bomila lo troi om thaila the dar kong ate tran lo laila hetianga sport thu thluk na dik lo lutuk manga kan mizo pui te le kan north east mi pui te hetianga en shan an lo a an chak na nge ngei tura po chak lo anga an puang thin hi zo rilu na thlak thin khop maya hei hi engtika nge re theyang o ti hiril ro lo lang thina he mi re theina tura kong thatak kalan chu tran kan lak le zuala ngai ni nei theilo khopa tran kan lak zuala ngai tin hetiang judge vela thu thei fer fur tur po hian mi zo te hian tran kan lak mol hi ngai le ani hetiang ko ngai chon manipuri en ton aden ton tlak khop me tura hianin sport lama hi chuan India lama hi chuan abu pui an ni deuh tho to a chuwang chuan an ni ang deuh tho a kan ti ve huna chuan tlem chuan kan zia pui ve deuh karing hetiang ma ni state lo tran tla tang chi hi chu thil thleng ngai lo chu ni big lem lo ma se hetiang thil dik lo hi chu kan au chua puya kan hria ta hetiang a ron tar chuak tu te ho kan lo support tlat thiangai in ka hria ani tun met chak lo ta mizo tlangwal poi kan kan tor pui khop maya ma se ma bak eng takala ne at game po tha kal zel na tura te po du sakna kanan lan mol di te se